mishing te tan thi nuwa ro rel na a om thewa arrogance kan ti mai te chu kan soi to ang khan pian non le theina chance an nei sang le patuan shoot le thuakila guardians te gangrim hayun mak le dog chu ne te chuan an paragon somli pariat na firefighter ja hong achu ro rel na sang paltlang puin apiang non le ani kha ja hong anau patu wa chuan paragon somli pakwana su hong achu ro rel na an ma chon pui le don ani thi nu pia lam khovela chuan guardians te chuan monster tam tak an ma chon monster te an paltlang nu chuan tharau khovel lalpa yomra chu aron in lanta su honga chu athi nuwa tharau suala achana wangle mishing te khovel acho buaina sat ema wangin ro rel sak ani lo tur thu apuang tamai guardians te chuan thimawin yomra chu an ngen yomra chuan mishing te khovela putar pakhat hio chun sama athi hundai to sia mishing te khovela ladam reng chu tharau khovela an ruai thlen thei chuan an dil na te ati hlotin sak tur thu asoi house god an ti mai siang ju chuan putar le atupa chu aveng tat maya hio chun sama tharau khovela ruai tumtu grim reapers te po voi tam tak alo dang zel mai si yomra chuan chunjom zelin su honga po chu chance peng ang po ni ma se athi dana felhel a omemo ani lo chuan paragon anga apian non theilo tur thu asoi guardians te chuan na in sem ngal thuain hayun makle diok chu ni te chu mishing te khovela siong juwa chingfel turin an kalta siong juwa anda that theina kong om chun chu awap anda na bel ti chiatani gangrima ve thung chuan su honga chu ro rel na ma a adin pui thung siong juwa chu va bein an ne lo hle alo soi salet shrep zoka nakina chuan in remin siang ju chu hayun makle diak chu ni te an dam laya an guardian hi alo ni reng mai an thi nuwa po ro rel na ma a alo din pui to nge an dam lai le an thi nu thlengin an chanchin a hrekim hle bok diak chu ni chuan ngai dam adil ngal chu ka an hriat na an lo vek thu an hril bok siang ju chuan hio chun samale atupa aven him chan te hrilin enkol tu dang an nei lo thu te asoya atupa chu enkol tu tur amu vele chun sama tharau po chu atha zalen tur thu a intiam hayun makle diok chu ni chu tharau ko vela let lein gangrima hena chuan thil omzia an han hril chhong ve ta gangrima chuan hun an nga lo thu soin suang ju chu da thawat turin alo la ti tral mishing te khovela an kalle nu chuan sea monster man tangkai adu awangin su honga chu toktara amanga su honga chu lau thabarin atre chel chul mai siang ju chuan mishing te chu put athak thei miau lo awangin lon shark bathing tu te an ron kal chuan azol do zoka lo tangin alo polite rem hle mishing te zok chuan an kut thak noinan an lo mangjek maya putar ek in kongka chu del cherupin achunga putar ek chu athamfu lau zui hayun mak chuan siang juan hena chuan an hun kal to te a hril thei phot chuan bathing tu te chu ada that sak tur thu hrilin in rem siam pui a han tuma putar le nau pang chu angai to em wangin siang ju po chuan arem ti ve mai bok chuta le bit khap kar lekin hayun mak chuan ada thata phiar mai siang ju po chuan ani telin an hun kal to chungchang chu a hril zela hayun mak chu a hun lain general ro pui tak ani thin ral rele in sual athiam thin em awangin mi zong in an trin an ngai sang ema asa mulwar or reng thin awang chuan white fur tin an soi thin bok hayun mak chuan a hun kal to te a han hriat chuan nuam ati in a in ti thei hle diok chu ni chuan
siang juan putar te putu an thunun nana anei zong stock market a invest vek ti ashata stock market chu achin tak hriat po ani lo awang chuan siang ju chu a han hau le noka siang ju le apuin an kalsan hnuwa enkolna thatak le zirna thatak adon theinan orphanage an vakalta orphanage thoktu thu an zo chian chuan naupang chanchin zong chu hrilin enkol tu anei lo thu te an soya chuti chung chuan na thok tu nu chuan naupang pa phalna an lak phot angai thuin ala chang tal apa in akal san to ti an soi non mol hnuwa po chu nu chuan apa phalna tho an lak angai thu a soi zel wang chuan lung oi lo takin an chuak taringot mai ani orphanage tual zola chuan diak chunin naupang ho a in fiam pui lai chu a pi atangin an lo thlir renga siang ju chuan ala dang lam reng lo thu soin diak chu ni tun manun chu a soi ve ta diak chu ni chuan naupang te chu ralaka an him theinan tlanga chuan buk a kwar puya an khwa chu ralin an ron runa an mu apiang an that zel diak chu ni chuan naupang tam tak mun hima hruain a bik po pui veka heti lai hian diak chu ni po chu naupang te lani in kumsom pariat ani in ralkuta anunna achanta ani tharau ko vel lama ve thung chuan ro rel na pakhat chu an paltlang ve thei lawa su honga chuan an thil ti chu enga tan ma angai lo thule a pe to lo thu a soi chuan be sei na thar a pek le thei be sein gangri ma chuan a hun kal to ta chu a hril ve a gangri ma pa chu general ro pui tak ni thinin ral an bein atangin a u nau pa tur ama aya nau pang hret chu aron hruai ho a u nau pathar chuan a thil zir tharapiang chu alo hne so theireu em mai si fasha mai ni si chu apa chuan a hun a petam em mai chu alung oi lo ru hle a it sik ta hle chu remchanga lain a u nau pa ne na anin veina chuan a tilui ta chiam thina a phak tok te a chuan a ti du da zel bok hun alo vei dewa apa ma a anin beina chuan anau chuan a hneta a thin rim hle nge a chanchin chuan phurna thar a pe ve deuh ni in alang su honga chuan ro rel na dot le an ma chon tura chuan a zui ta ani thaleran thlen chuan su honga chu doi a ta omin angai tu apiang chu ataka ron changzelin dinosaur tam tak ten an ron be chiam maya gangri ma chuan a thei topa beilet ve in su honga chu angai tu ana tanga chuak turin ati tuar a topa chuan dinosaur lian lutuk hian an pahnih chuan a tol ta dai mai dinosaur ko chunga chuan an la thi bik em lova ti thei dang nei hek lo gangri ma chuan a hun kal to bok chu a hril le a apa chuan anau hne na in do na a ral rel dan le ti tur poimo tak a pek bi ka wang chuan a thi khle ma se van duai thak takin in do na a chuan an mi te tam tak thi in apa nge po chuan anun na achan hial ani gangri ma chuan apa ni na luain generala akai sanga in do na a an mi te le general hialin anunna an chan pha awang chuan a u nau pa chu mo puin ama hremnan in do na a ra matong tura tirin ramria ami te nen ada tamak mai gangri mate chu dinosaur khan chan chuakin ro rel na dot le chu an thlengta a thian ten an phat san lo ti le a thi na chu ti pa liau anga su honga chuan alangai tlata wangin gangri ma chuan a thian ten an phat san nge ani ti chu soidot si lo chuan a hril pa zela ro rel na ma a adin lai mek po in a thian ten an phat san lo zia chu ala soi zuwa ro rel na chu tan anita su honga thian pa a tho pui dong yo na kha thuse tuwa kawin amu mang angin an chantira thil thlen dan chu gangri ma chuan a zot fia zel a mai ro chu dong ya na kha ru kim chia lo alo ni ba ka
thil thleng chuan alang hong na sat em awangin thudik tak a soima chuan hun a top ta pangai taka hun a top lo awang chuan donghian a chu atak taka po a thi pha hial ani fin fiana tak tak a om thei lo awang chuan judge chuan su honga chu a chhuah zalen taria amai ro chu donghianan anun na hial a chan pha awang chuan alung oi lo hle gangri malaka chuan a thin rim em bok minung khovela ve thung chuan putar chu tarle nau pangchom dolna dil ve turin an tir tarup mai ma se putar chuan dot a soi thiam lo bok si a lem chan te chu a oi om lo em awangin a dil na chu an pom sak lo interview tu pa chu siang ju te chuan a hrangin an va beta roi maya an thu soite ngai thain an din mun kir khan zia chu a hriat thiam pui hle thuron dang pein naupang chu rampona mi in fa a an lak du arin thu soin naupang tan po a that tur thule akal mang zong chu a hrila putar hna an han hril chuan alo phal lo bur mai hayun mak chuan tuar ngang lovin siang ju nen chuan anin hial boile ta anin hial na kara chuan diok chu ni hun kal to ala hriat ve lo chu a soi chuaka diok chu ni le naupang te chu general hayun mak chuan amana ma se naupang mai an ni wang le an bai vai em wang chuan choin a ho te nen chuan an enkol chun zum taringota chung fasha te chu fasha a siam tu chu ama nge ani ti a hre chuak ta an khorun tu te chu general hayun mak ati nge chu an lo ni a in thiam lo em awang chuan sipai ei tur don te chu an peru ta thina chu mai ba ka mun puilama chuan report dik lo a thon pha zia bok diok chu ni chuan an hun kal to a hriat ve tran pheu te awang chuan hayun makalaka chuan a thin rim em a siang ju chu naupang enkol tu ni theina chu kota dilin kot point alo phalsak ma se an ho konga chuan bathing tu te kha an hule a rang takin in lampan chuan an tlanta inan va thlen chuan bungrua chu an lo ti chena sa em putar chu chuat laia ni ko hrelovin alo let reng bok chu mai ba ka apoi ber chu siang ju vap dana bel chu an thil ti chiat zinga atelta siang ju chu a chak lo tual maya chuta akal tak ma chuan an hun kal to chu akim changin a hri fai ta vek mai indo na chu chun zom alani zel wangin sipai te ei tur don po chu atlem tuala amai ro chu hayun makale a ho te chuan naupang te chu an ai an pezel tho athil ti dan le an ram aphat san dan chu ho tu ten an thre chuak ta an be sa chuan ron kalin hayun makle a ho te chu an ron man ta phiar mai amai ro chu tu ma in naupang te biru na mun chu an soi du lo midang zong chu that vekin hayun mak chu chingneril tram ei turin thinga an thung hliam na tak tuarin chaw to hle ma se chingnerwa chu a hne le veka diak chu na te bula chuan a thei ang to ka rangin avakal an khorun tu ani thule fasha a siam tu ani thu chu apuang ta thor mai an mani man turin sipai te an ron kal mek thu soin rang taka chulai hun chu chuasana biruvat turin atingal arin lo lutukin diak chu ni chuan lungche emin aron kwa lom thu shilin hre takin an kalsana siang ju chuan an hun top dan a soizo ma chuan a kalsan ta ani naupang chuan siang ju a thi ti a hriat chuan trap pur chungin atlan chuak thei mai hayun mak chuan zui atum lai tak chuan naupangin le khabu a thil zia chu awa pu ta chuta chuan an ma ni pahnih thattu chu an leader gangri makha ani ti an hre chuaka gangri ma chuan chutiang zong a zep chu mak an tin angaina an hrelo hle tharau khovela chuan gangri male su honga chu ro rel na ma a an lo ding le ta prosecutor te chuan su honga chu shrem ani ngei theinan thei top chuin an tong le zot mai gangri ma chuan judge hne na chuan tuna an thu khel lai chu da that sakria
ro rel na dot le a bo zui turin inrem siam pui atum ro rel na dot le a adik na an hai lang theilo ani chuan ama gangrima pian non le na ngei po chu lo a in huam thu asoi chu mai ba ka ngen na asiama yomra chu jachatan ngenin su honga thian pa minung an captain chu thushe tuwa ko adil ro rel na dot le lampana an kallai chuan su honga chuan atun manun chu azot le a gangrima po chuan asoi vele mai bok a unau pa ramria atir tak a ichik kha hayun maka alo ni reng mai an ram phat sanin an mel ma te humhima eitur alo pethin ti asiat vele tha achak zek zek chingnia ten an eilo ti asiatin azong ngal thuai a mu vele a that ngal mia chuta a in rin lo lai tak chuan anung lama tangin diak chunin gangrima chu aron vit ve tamaya gangrima chuan diak chu ni chu that ve ngalin ama ngei po chu a hliam tur lovin a thi ve zui ngalani king yomra chu an hnena ron kalin gangrima chu a thil ti sualte ru nan guardiana chan adu le du lo aron zota hayun mak le diak chu ni te chu a tho pui tur an ni thu te kumsang khat chung chu na chu chel tur ani ti le paragon somli pakwana an pian non ti hnuwa chau an ta na atanga an zalen thei tur thu shilin an ma ni ngei po chu an pian non le thei thu asoi diak chu ni le hayun makate hriat na chu yomra chuan anore sak veka gangrima chia chu anin kara chiat na theng hretu om chun anita ani su honga chuan ama tan chau ni lo ama boipui tu te a guardians te zalen na tur ani ti a shit hiam ve ta diak chu ni te chu tharau kho vela ron let ve to in gangrima a mu vele chuan amit tui atlangal kuang kuanga in suhul vatin siangjuwa house god thi thu aron shil an vai chuan ro rel na kalin captain po chu thushe tu te thutna chuan lo thu aming pharna sangei mai prosecutor te chuan su honga thina a felhel a om lo zia chu an lo soile tapar par mai captain ril ru he nan chuan gangrima chu a in huang ta thil ti sual mi alo diak chu ni le hayun maka anaw atha thu te anaw general aniang ti a lo luata apa indo na muala ruangkara akut jung tang ron che po a en kan thule ama wanga apa le mitam takin nunna an chan pha chu kumsang khat nuwa po ala in chi reng thu soin in chir na ne na she om reng renga om har sat zia chu asoya hun tha anei lain athil ti sol te chu in puanga su honga laka ngaidam dil turin captain chu ati gangrima chuan captain rilru chu a hne ta sham su honga chu shereng chungin anung chunga an phum thu asoita su honga chuan asiatin arilru anna hle captain chuan ngaidam dil molin athiam lo zia chu asoi cham chi a su honga po chuan thudik tak ashilawang chuan lom thu shilin angaidam thu asoi bok captain chu minung ko vela har chua tir lein su honga digna po an fin fia theita gangrima chuan aril ru ha na te a lei bo thei chu zang hokin putar po chu atupa enkol turin hun apek bela hayun makle diok chu ni te hna chuan ngaidam dilin an ni chuan chutiang thil chu inti boi tir to lo turin an lo ti paragon dang ro rel na ma a tin pui tur an dong le ta dong ya na chu lo ni in shil haile lau thong lu tu khian ro rel na gate bula chuan a thian pa su honga chu a aw chu maya mishing te khovela chuan siang juan putar le nau pangtana investment ati chu alo fu cher hle stock market chu lo sang chho dorin an mamo zong le nau pang puitin thlenga zirna le enkol na zong dai tur an nei thei tarup mai tharau khovela chuan su honga lo lang le in king yomra chu abula alo kala pian non le nge tharau khovela tho chu adu ti na ron zot su honga chuan an hung zok chu athang king yomra hun masalam te chu ron lang ve le in
tuna king yomra ni mek chu gangrima pa general kha alo ni reng mai indo na mual chu aron lang le a general tharawin ataksa achua san chia tia chuan king yomra chu ron kalin ama thlak tu angai thu aron soi general chu ama thlak turin aron soma afapa te boina chu chinfel sak ngei duin asom na chu apom thil pakhat ti sak turin angen thung king yomra taksa le mingzong zong chu manvek phal sak alo ngen ring mai ani